Mitthi thla in khawhar inriak ti buai ziak tu idi wo tu zan da som khan ver bor ani to a kamu thil thei mai lo awangin phone chu khoin games ka khela information mai da chuan chat talk an thu an run puama puzuya ani ti ka hriat chuan mak ka ti khop mai Mitthi in lam pan chuan ka chuak ve ta nga la kholian lutuk lo kan ni boka zana tlai to nen Mitthi in kavathen point an lo tam vak lo atrul ang te chu boy puin ka cheve zong zung ma la kharei vak lo wa chuan an ron khen bel ve zela om tok tak chu kan om ve to puzuya thi dan chuan khochung mi te chu min thong em maya patling to chu tia manin ti lum du na anei tamai chu mak kan ti hle chumi zan chu kan lumena atu ka arwang chu kan vuita ani a thi dan chuan a chung te po ati hai le mai amulai chu thawin rei fe nu po alo lamut le tak mai lo a chuan anu pui pirini ngai thalo chu awa tho ve ngalin an ban ruma apasal loin ok lum chu awnuta ani dan pa ngain puzuya thi zan atang chuan nula le tlangwal te chuan khawhar po kan nei ve zui boka thingkanga chuan khawhar inriak te po kan la thanem thrit khop mai puzuya thina wanga anina riak tut po kan tam khop mai dan naranin kar khat chung hi khawhar ina tlangwal kan riak thrin ani zan khanna chuan engma thil danglam em hriat tur om hran lo zan hi na alo thlen chuan kan sir ding lama chuan thian in kom ngai zual an bing deuh hleka mu te chu zan laia chuan an lo rak ta thota midang te po chu kan har vek mai eng thil nge ni ti in rol wu deuh te riak ve chuan an han zota an mel kan hu chuan an thabar mel lom le a pakha phei chuan azun a lo che ngek mai chuni in engma soi lo chuan khur deuh der chuan che chang lovin an om ngain an om renga rol wu deuh te chuan tlangwal rual riak khom kan nia thom dim sham kan tum don nia an ti zo chuan light te off in kan muzui vele ta ani chumi tuk chuan an ni train ho chu an pon tho nen anin puchok tangala kangai thalo chuan zuin zama nang ni train ho chu eng thil nge ni tangai chutia tumdang ang lo taka in puchu tak mai ni kati chuan asoi do ni chu andu lo ani ti shet tak hian anin en thapa soilo ma se ni zan khan enge moton an nei ninge yang ti chu ka hrethiam ngala hoteu in kom lokang u ti in ka chel khomong taloma zama nang han soite eng te reng chunge nia chuting maya khariak velem zan li or chau alania inin puchu rom ta mai ni katile a zama chuan uidi eng lo nia soi chu nuam kat chi lo ni zan kha kan mol pho chu ani tamai sia thon chu lo nial ka tum po khan ka haw lutuk to khan kaw chu man po ka shlo khatia in lo har vek nuwa phei kha chuan kazun fep ka lo thau na saman veu to ani in hu vek kha kan mut re vek nu khan kazun chuakin min ti hara tho chu mai katum chu puzu yange mai kha chauka kalam hoya loading rem hi kavam huwa ka phulu tukle hlau tuk chu pon khuin ka khur char tamaya reideu fe huwa lau chung chuan
alo mem ti in kapon chu tlem flipin kain le ta a ponin pha to pa che min nei le zual hian kalama lo then tho pa hian min lo mel ko maya pon chu kain khu le tamfata o chuwa rap chem mai kha kana pa ma se ani thein ka silo kabulangu sanga hi kawasik rude de a har thei bok silo chuda ka kelama ka pon chu zoi zoi hian pot thapa in aron hlim tamaya ka hau zia kha ka soi chuak thiam lo ka lo au chu man le ka zun feb ka lo thau man po ka selo abak chu in lo hu le hriat ang kha ani mai atita a chuta chin chu kharin riak te chuan soi tur an nei ta neu neu maya kharin riak po kan tlem to le katon ve nge kan soi chin jong ha la nge azan nga na chuan jinglam da hi bo vela chuan zun chukin miti har a zung tur chuan bathroom ka pan pheya light te chuan in ka zung zo dona chuan min nuai pa ventilation lam kan in chu pon lam atang chuan puzui ange mai chuan min lo en kor mai chuni in na satak mai hian in siam che tawak maya hlam khat bor zet tur chu lung lama ka tor phei dor mai kala zun zo che silo choda te chuan ka zun chu au nuai mai ani kamun dalam chu kapan phei ngal hlop hlopa thom ero kani ring lo aniang tuma an lo har lo light po off to lo chuan kamuzuya Mitthi ngam po ni to heklo hoi tun zak zak pa chuan reflect om nalam chu kamil tun ta zak zak mai ani chuta in chuwa alo lu mai ringa ka hoi tun zak zak lai chuan anin kot kai maya an art chu an rap ta chel chul maya khoi tu aum ti hriat tak hian tok to a pa in an tha te chu an zap ri phur phur mai du tok ta mai lo chuan an nu hing nge mai lam chung chuan kong khar chu aron pot ri ta thuai maya chu thom zet chu aring boka kan zawai chuan kan har vek mai ani room lama achung temu po ron tho chuakin an ni zong hlau ai main an bela chuan an zak melin in kharun la tam ta amu thei ma zo midang chu kan ngoi thapa a fatero mitui parol pang chungin an nip fai faya pirini chuan puzui i thingdana hian ilung oi lovem ni eng thil nge phut kan laka i nei keini job hi sin hril hai ni eng wanga hetia ti du nge ini mitui nen hun kan fan mek lain kan khawhar tlawa tangwa trom ngai min riak tu te po i ti hril hai lutuke khonga in thamong le lung oi takin ikal na tur lampan chuan min kal san toro ti in ahan bia thom chu are zui ve tamai ani pirini te chung kwa hriat turin seilo ma se puzui kha chen dan chuan kho chung chu alu ne hle to mai chumi nuwa chuan tiang chuan kan hu chumi zana chuan kan aron hol chumi po alo chet khung tia soi tur atam te em a thudik nge do ti po hriat a har hle thuthang atam tak ema chuan pirini te chung ko beng po athleng ve ta nge ani puzui tha chu a chen tial awang chuan tu ma reng khora riak ngam kan meu to lo tom ngai chu ram tur poin hoi san thi lo ngai tel view ani ti hi ka hriat chen pha khom mai kangwal sinilam to keini ang khotia chuan a thu po kangwal ten kan nial ngam zen lo uzuala chuan
khawhar chu ama chawin a riah pui ta top ani kar khat aliam le nu chuan puzui tha chet fo dan po chu soizui aum to lowa tu khat chu na ka thop lo bok ati in uzola ama chawa a riah tum khan engemaw tak aton ve ngei ringin zo chu ngei tum chuan an in kavapan tangata ton po alo nei ve ngei mai tiang hian min hril ani mi hoisan ni tur chuan hoisan lui hi angai khop mai tu khopa phar riap te soile khotaw soi kha kan revek anga ma se achung te zak hiel kamu khan hoisan lui angai tin line nen katilui ram ram ani kari luzan khan hulok lo chuan kan ti tin saviau maya rinain mutpo kan mutlai mutna san pha chu angai lo ti in long chera chuan kamua engem mol tu ne ang mai hian kamut chuk thei der lo kale kol rem tamaya sana kan en chu dar khat alo ridial to mutlui tum chuan pon chu kain khu veka chuta reilo te chu kalo ching man sep ni tur ani badroom a tuemo in bol repair per chu kamang shet roya khar chen chuan thom chu are vele tamaya kandeng chiri ani ang tin kamule ta a reivak lowa chuan badroom chu arile ta ser ser maya tu tak chuni mo ti chung chuan ka tho choka badroom lam kapan che ti in aloin hong tamai chiang em hian puzui nian chuan kanin en rek mai ani underpen chau ha in ahonga chuan towel sen aban bo minute thumvel chu ani nge yang engma soilo chuan kanin en reng top mai anruwa chuan alo nui ta suk maya chutia mu nuam tur songa an fielom ta ka chuan kalau na po bronze in biak kan tuma ma se kong ka puilam chu apan phea kamu lai ringin boro ka tham ral tamai ani tin azan khanna thil ton chu min sila tho chu ahan la ko ka soi chun zom le in hemitum zet hi chu biak ngei ka tumani jing khawhar lam to ani a kong khar chu aloin pon don ta rang takin kawathau mala kong khar ka hung chu pona hu luang mai hian puzui chu alo ding reng mai ani in chuwa chual ron lut zuin mien reng mai rapung tak tak hian am hial ti chu ain siam chia alo du khop mai khati hun laya kaum dan kha ka hre chiang khop mai khatiam khopa hlauknia ka kha kala in sangai lo kabing muk maya than fi min mi bol na sangang mai ma se har chu vatin hlawin zia ani lo ti sia in kan bezuya puzui enge soidu in yam kati ta topa mi chang lo ading woi reng maya athom no atanga tuifar fep te chuan chuat po ati hu lu mai mi en renga an huwa chuan badroom lam chu akoka eng emo riko huwa tunge nia ngain chulam chu kapan tanghala badroom lu na bul maya chuan gas bur anda hi alo uma an huilam chu akok lea eng ma soilo chuan ka en zuya gas bur chuan le khathem hi hu thei si hian alo der chuni in he thilawang hian ni mo I lo in lan phone tia ngai tu chungin le kha chu ka chara he hi mi ni local chan tia ka tho chuak chu kabula reng alom tolo maktin ka zong roya ma sem hu tu reng reng om talo chu le kha chu cher mai ka tuma
mà xe anh em mò cái thìn lung à thu soi tuom tát thian cái xia chú lệ kha chú mi chung của thuruk thiệt chú anh định lâu ăn tin share ta lâu chuan cái lúc khăn nuôi anh ta in kamuzui ta ani kha lệ kha khan em tak chu in ziak ni mò atia a soi zot chuan kan rin thu te soin kan ho zui ve ta ani ole ka channel lo subscribe lo view tu te le lo like tu te song song chunga thin lu takin lom thu kan soi ani e